Awle, tlirtu zawng zawng te ka lo lawm leh vek chauh a. Tunlai chu Fuhchiangtea LPS Icon Star thlipui a thleh a ni ringawt mai a. Mizoram record pawh a rawn siam zung zung mai a ni. Mizo zinga followers ngah chak ber tih te, ni hnih lek liam ta a subscriber ngah chak em em tih te, ni hnih lek chhungin YouTube ah subscriber sing sarih chuang a nei hman a ni. LP Suitai kawn pakhat ai khanin a boruak hi a rit zawk emawni aw a tih theih hial a, hetiang khawpa record rawn nei thei Mizoramah amah aia ni hnih khat lek chhunga YouTube-a subscriber nei thei hi an tamin a rinawm lo a ni, amah hi a awm chhun a ni mai thei a ni. YouTube-ah mai ni lo, IG lamah pawh followers a nei pung chak hle a. Tunah hianin IG-ah followers mi singkaw chuang a nei tawh a ni. 100K followers chu khel loin a nei vat dawn tih a hriat theih sa a. Icon boruak chhung lekin hetiang zat nei thei tur hi chuanin boruak nei vung a, boruak nei len hle a ngai dawn tih kha a chiang sa reng a ni. A hla pakhat vang ringawtin Mizoram mipuite hmelhriat leh duh rawn a rawn ni a, a lawmpuiawm tak zet a ni. Youth Icon Star Jail Rosanga Fuhchiangtea tuidam chuan nimin piah zan khan YouTube channel a siam thar a, subscriber a ngah chak rem rem hle. Mizo zinga YouTube a subscriber ngah chak ber an hialin a rinawm. Jail Rosang hian YouTube channel hi RS a zadeng tia dahin video pakhat chiah la dah, mahse tunah chuan video pathum vel a dah tawh a ni. Heti chung hian nizana a siam chauh ni si kha. He thuziah lai zan dar sarih leh chanve vel thleng khan followers, subscriber hi nikhat thil thuah mi singa leh sangkhat za sarih vel a nei hman a, tunah hian mi sing sarih an chuang tawh a ni subscriber hi. A video upload chhun hi a youtube channel kalphung tur leh follow tura mipuite sawmna a ni deuh ber a, a chet velna hrang hrang te upload zel a tum upload zel a tum thu sawiin a tam thei ang ber youtube lamah inhmuhkhawm kan tum dawn nia a ti. Jail Rosanga Fuhchiangte video upload chhun hi he thu ziah lai thleng hian mi nuai khat sing hi sang ruk zaruk sawmthum pasarih en tawhin comments sang thum leh sawmnga pathum a awm tawh a, hei ah hianin tunah hian a tam belh tawh a ni. Uitai Constar hi mi tam tak thinlungah a thlana tih hei rual a ni lo ve tiin Bengvarna News hian a rawn post a ni. Lengpui Airport ah Fuhchiangte an chim buai. Uitai Constar Jail Rosanga Fuhchiangtea RS-a tuidawmin chawi lam aiin lar lam a pan zel a, a kalna apiangah chim buaitu a ngah thin hle. Lengpui Airport atanga Pune a pan tur bawh buaitu a ngah zia kan hre tlang tawhin a rinawm. Security te buaipui a ngai hial a nih kha. A rawn haw lam pawh a rawn haw lam pawh a duh ai rei Airport runway leh terminal chhungah a awm ngei ang. Jail Rosanga hi thlawh theihna atanga a chhuk chiah atangin thlalakpuitu a nei nghal. Passenger mai bakah airlines a thawk te leh security an bang lo. Terminal ah a lut chiah zirlai engmaw zatin thuziak nen an lo nghak, thawm a ring nghal hle. Zirlai engmaw zat hming a sign sak bakah thahnem takin thla an lakpui. RS a boruak a la lian hle. Utaikon top ten mipa zinga two wheeler dawng lo awm chhun Samson a hun a thleng ve dawn, a fans te chet nat an tum. Samson a hun a thleng ve dawn ta. Utaikon top ten mipa zinga two wheeler la dawng lo awm chhun top five Samson lal hun ruat a hun a thleng ve dawn ta. A fans te awm mai mai an tum bik lo. Samson supporter team chuan naktuk November ni hnih chhun dar khatah Samson a thil pek hlanna hun Vaivakawn Community Hall ah an buatsaih dawn. Enge an pek dawn tih chu an sawi lo. Thil ho tak erawh an pek a rinawm loh. Samson a thil pek pekna hunah hian LPS Utaikon kum sanghnih 24 top ten te an zai dawn a, zaithiam dangte pawh kal tura beisei an ni a, judge leh zaithiam mentor hrang hrangte pawh tel tura beisei an ni. He hunah hian Samson-a merchandise T-shirt chu a hmuna order theih a ni dawn a, he programme hman chhunga Samson-a T-shirt order tute hian coupon san dawng zel ang a, chuta tanga mi vanei ber chuan prize tha tak a dawng dawn a ni. T-shirt hi T-shirt hi pre-order zel ngai a nih avangin order tuten half payment in a order thei e. Group ang leh mimal anga thil pek pe duh tan hun hawn a ni dawn a, a duh apiang tan hawn tel thei a ni, tiin Bengvarna News hianin a rawn post a ni. Nikhat thil thuah nupa boral, Upa Ti Vanlalzara kum 72 leh a nupui Zopari kum 75 sesawng te chu nikhat thil thuah an boral a. Vawiinah hian vui a ni dawn. Sesawng atanga zalen thunawn danin Upa Ti Vanlalzara hi October ni 31, Dar hnih leh min sawm khan ZMC ah boral a, Presbyterian Kohhran neiin vawiin chu hnu dar khata biakina vuina hman a nih mek laiin a nupui a boral ve leh a, hemi avang hian a vui inkhawm pawh hi hmang zo lovin a nupui nen vawiina vui turin ruahman a ni leh ta zawk a ni. Upa Ti Valzar nupui Zopari kum 75 hi vawiin chawhnu dar khat leh 31 khan ZMC ah vek a boral ve leh a ni. An nupa ruang hi nimin zan khan an chenna inah sesawngah tlaivar pui a ni a, vawiin hianin a rualin vui an ni ang. Inkhawmpui kal tur motor a che sual. Khawmpui kal tur lirthei che sual. November ni khat kum 2024, Seventh Day Adventist nu ho inkhawmpui kal tur te chuanna lirthei che sual a hliam tur mi pathum te ZMC a enkawl mek an ni. Zalen thudawn danin nizan October ni 31 atang khan Seventh Day Adventist Women Ministry khawmpui chu Champhaiah tan a ni a, chumi hmang tura kal West Phaileng Women Ministry te chuanna pick up chu nimin thlai dar ruk rik hma deuh khan Puilo khaw bulah a che sual a ni. Pick up ah hian mi sawm an chuang a, a khalhtu Ngurthana niin an kohhran upa a ni a, an chetsual chhan hi brake fail vang niin kawng tlangah an tlan liam a, vahneih tlak takin an lum thui lo. Lirthei chetsual a hliam tur te chu nizan khan Aizawl panpui a ni a, an zinga pathum, Engkimi, Hmangaihsangi leh Rebecca Lalhlimpui te chu ZMC ah admit an ni a, midang panga te chu vawiin lamah an dinhmun enfiah leh a ni ang. Damdawiin a awm leh hliam tur dangte hi dinhmun ngaihtawm an awm lo nia thudawn a ni.